Awle hei vawiinah hian Pu Chawngkhupa tawngtaina hmunah ka kal a, ka thlen in pa Sangau upa upa Rina nen kan va kal a tichuan helai hmun hi an hlut em em a an lo ngaihluin an lo zah em em mai hi a lo ni a ih hei helai hi chawlh buk a nia khi lai khi ka thlen in pa in an phiat fai vel a hnah tla vel kha tichuan he chawlh buk ah hianin kan thil ken reng reng hi dah vek tur a ni a phone pawh camera pawh engmah ih hemi bak hi chu ken theih loh a pheikhawk te pawh phelh vek tur a ni a chuti lo chuanin an lo phal lo va tichuanin hei a van thlai theh hi Pu Chawngkhupa van thlai theh hi engmah to a to hnan thei lo a samfai pawh ngai loin a fai nghal em em a hnah erawh chu tla thin a tichuanin hei chapal te pawh kan phelh vek a khi laiah khan engmah ken luh theih loh kha nia mahse ih ka pu zawnin lungphun thlalak a awn leh awn loh a hre duh a thlalak vel kha a duh a ah an ni te chu a neitu te an nia lawm ih han la rawh han la rawh a ti a tichuanin ka han la tha leh dawn a ni tichuan hei kan kalpui chho anga tihian a ni a tichuan he laiah hian kan chho zel ang a hei a van thlai theh hi an dai nuam em em khawp a pheikhawk bun luh phal pawh ni se ke lawnga kal hi nuam zawk a ni a dai sawng sawng mai a tin a van thlai theh hi mak em em chu khulai a kawng a theh chinah chiah khan a to chan a a to tan a a theh bak kha chu a to leh chuang pawh ni si lo a thil mak tak niin ka hria a hei tikhian khi lungphun pawh a lo lang tan a helaiah hian kan chho ang a helai hmunah hian thing zar ro tla mai mai pawh ni se Pu Chawngkhupa tawngtaina area a mi hi chu lak awih a ni lo a addict ho leh zungawl vei ho pawhin helai hmuna thil reng reng hi chu an khawih ngam miah lo an ti a ni tichuan hei father an lungphun a awn leh awn loh rawn en rawh tih kha a nia hei a lo tlu lek lek a. Jubilee lung a ni a hei khuti khuan tih that chu a ngai viau a ni tichuanin he hmun hi an hlutin heng lai khua ho hian an lo ngai hlu em em a ni hei hnim a hmun dangah chuan hnim a to khat vek a mahse Pu Chawngkhupa tawngtaina lai a van thlai theihna hi chu sam pawh ngai loin a to thei lo reng reng te hi. Thil mak danglam lutuk a nia khu van thlai piah lam chu hnim hlir in a khat leh tho bawk sia thil mak tak pawh a ni hei kal a chak mah mah em aw hei lungphun chu ti hian a awn tu tep a ni tichuan hei hi a haw thlak na lampang kha a nia kan tawngtai dun a kan pahnih in kei phei chu ka au ring em em a. Hallelujah Amen tiin a bisakin ka tawngtai dana zir aia ring khan ka au a ni.